Video kan hmuh tlangval hi Jijeon family an tih mai pawl pakhat gang hotupa ber a ni a. Kum sangkhat zakua sumkua pali khan South Korea chuan an lar hle a, an lar dan erawh a duhawm viau lo a ni. Member paruk niin ani ho hi an ramah chuan sawihlawh leh chanchin ngah tak an ni a, hmanchhuah leh hriatchhuah an nih theihna chhan chu an victim pakhat huaisen a zarah liau liau a ni. Tichuan, a dawha kan hmuh te hi Chun Du Huan leh Do Tae Woo te an ni a, anni pawh hi an gang member zinga mi an ni a. Enge keini hi min man dan hi tangkai lo, awmze nei lo tak a ni tiin an ang hlawih hlawih bawk a ni. An pawl hi an kal dan systematic tak mai a ni reuh a, an inruahman fel faiin an target tur pawh an hmuh remchan apiang a ni ve lem lo va. A tlangpuiin an pawi khawih dan hi kidnapping te, an kidnap hnuah hun engemaw chen thuhruk leh hren beh hnua thah a an ruang hal ral te ni tlangpui a ni. An chet dan bawraw tak avangin an hun lai na nana chuan South Korea ramah chuan an ni aia lar hi an awm lo hial awm e. He gang te hi an danglam em em na chhan pakhat chu sum hmuh duh vang hrim hrim emaw an ni ve lova. Ani ho hi sorkar leh mi nawlpuiin thil an thlir dan ang ni lova thil thlir tlat thin an ni vanga pawl hi din an ni a. Anmahniin dan an insiam a, discipline pawh anmahniin an keng kawh bawk a. An group an indin atanga kum khat chhung lekin mi panga lai an that hman a ni. Mipa pathum leh hmeichhia pahnih an that a. Chanchinbu miten an mithahte chungchang an zawh chuan chapo leh uanthuan nan taka hmangin kan mithahte maw mahni tha ber leh chak ber a inngaite kan that thin tiin an chhang a ni. An gang leader hi Kim Ki Hwan niin kum 27 upa a ni a, pawngsual thup buaia lungin pawh a lo tang tawh a ni. A dawt lehah Kang Dong Yun a ni a, kum 21 mi niin rukruk avanga lung inah vawi hnih tang tawh a ni bawk a. Kim Song hian kum 22 mi leh Moon Sang Ruk kum 23 te an ni leh a. Baek Byung-ok kum 21 chauh ni chunga criminal history ngah tak a ni bawk a. Pakhat leh hi Kang Moon Sup kum 20 mi niin a tawpna berah hian hmeichhe awmchhun Lee Kyung Suk kum 23 mi te an ni a. Lee Kyung Suk chiah hi an zinga hmeichhe awmchhun niin Engtia heng ho zinga tel ve mai nge tih pawh zawhna awm thei tak a ni. Yangguang coffee shop pakhata hnathawk thin a ni a, an gang member Kang Dong-yeon nena a thawhna coffee shop ah hian intawng niin an inngaizawng a, Lee Kyung-suk hian leiba a lo nei nual a, a bialpa Kang Dong-yeon hian a pek tlak sak a ni. Lee Kyung-suk hi Reggie tiin an ko thin a, heng hun lai hian restaurant staff leh Coffee shop staff ho hrim hrim chu Reggie tiin an ko thin a ni awm e. A bialpa Kang Jong-yeon-a'n a leiba a pek tlak sak hnuah kum 1994 September thla chuan Lee Kyung-suk chuan an pawl hi a zawm ve ta a ni. Baek Byung-ok leh an gang leader Kim Ki-hwan te hi lungin-ah an tan laia intawng an ni a, cellmate niin chuta chenga inthian tha an ni. Gang member dangte nena an intawn dan chu an ngaihdan leh khawvel an thlir dan a inan avanga inkawm chhova pawl a indin tan nia an thian ho intawnna ber nia an sawi pakhat chu dan phal loh pawisa khelhna, poker, an khelhna hmunah a ni awm e. April kum 1993 ah a ni nghe nghe a, hei hi an tual thah hmasak ber thla thum hma lamah a ni. An zinga upa ber kum 27 mi Kim Ki Hwan chu U anga an en niin an pawl leader ah an ngaih deuh ber a ni a. An pawl hian headquarters an nei ve a, Jeolla Province, Hampyeong area ah an hmunpui an khuar a. Helai hmun hi ruahmanna an siamna hmun, an rorelna hmunpui ber a ni. Nikhat chu TV ah University admission chungchangah eiruk a awm thu news reporter in a puang lai an ngaithla a. An thu thar ngaihthlak chuan an ngaihdan a pel hle a, an thin a rim em em a. An ngaihdan te sawiin khawvel fair tawk loh zia leh a dik hlelh zia te chu an sawi ho a. Chutia an sawi an sawi ho hnuah chuan heng dik lohna leh eirukna te hi mi thil ti thei leh mi hausa te vang vek a ni an ti a, tihchhiat tur an ni. Heng mi thil ti thei ho hi kan target tur te chu ni an ti ta a ni. Ruahmanna an siam danah chuan mi hausa te chu ruk bova an sum te chu a tam thei ang ber laksak a, chumi hnua thah a ni. Pawi tak maiin an ruahmannaah hian hmeichhia te lakah hleilenna a tel tlat mai a, mi chak lo leh rethei te chu an tina ve duh lem lo thung. Anmahni rapbet leh hnuaichhiah thei dinhmuna ding mi hausa te chu an pawlin an huat ber a ni a. An pawl hming hi a tirah chuan Maskani an ti a, Maskani hi Greek tawng tumruhna tihna a ni e tiin anmahni hian an sawi a ni. An pawl hian bul tan nan sum an mamawh dawn avangin an zavai chuan khawpui hrang hrangah inthen darin construction site ah an inhlawh a. An hlawh chhuah piang te chu khawlin an pawl sum atan an dah tha a ni. An pawl hian rin dan leh bawhchhiat loh tur dan pathum an nei a, pakhatna chuan mi hausa te kan hua tih a ni deuh bur mai a, pahnihna chuan tu pawh pawl phatsantu chu thah tur a ni, pathumna chuan hmeichhia rin loh tur Nangmah hringtu i nu ngei pawh ni se tih a ni leh bawk a ni. An pawl chuan reilo teah engtin ten emaw department store ah vip list chu an nei thei ta a. Vip list ah chuan member sangthum zanga chuang lai mai an awm nghe nghe a. Heng mi hausa ho hi an bitum ni bera an sawi laiin an mithah tak tak te erawh chu an danglam leh lui si ni. July kum sangkhat zakua sumkua pathum khan Chichon gang te chuan Dogo subway station ah kalin rel kawng hnuaia nula pakhat lo neitu fanu kum 21 mi chu a pa huan atanga amah a a haw lai an hmu fuh a. Nula hming hi Choi a ni a. Chichon gang ho chuan Choi chu kidnap in rail station atanga kilometre 12 vela hlah chuan an hruai a ni. Yusong District tlangah chuan hruaiin mipa panga te chuan an pawng sual rawn a, an duh tawk an chet hnuah Choi chu an gang leader Kim Ki Hwan chuan a rek hlum a. Choi-i a reh hlum lai reng chuan a naute ho bulah chuan heti hian mi in that thin dawn nia tiin a la zir zui a ni. Choi ruang chu tlangah chuan an phum zui a, a kum leh kum sangkhat zakua sumkua pali May thlaah tlanga thingkung an kihna lamah thing kittu ten an hmu chhuak dawn chauh nghe nghe a ni. Choi an thahna chhan ber ni an sawi hi an tual thah zelna tur an practice na tan an ti a ni. Chijion family a an gang leader Kim Ki Hwan hi unau rual tak mai atanga seilian a ni a, unaupa pathum leh farnu pali a nei a, an zingah hian a naupang ber a ni bawk a ni. Naupang mai a nih laiin a pa chuan a boral san a, middle school a kal laiin a drop out zui a. Lehkha zir sang lo mah se, a zir chhung na nana chuan zirtirtute chuan zirlai theihna ngah tak a nih thu an sawi thin a. Rawl thar mai a niin an inchhuahsanin hna a thawk tawh a, Busan-ah pheikhawk siamna hmunah a inhlawh thin a ni. Busan atang hian Seoul lamah a insawn phei leh a, Seoul-ah hian nitin inhlawhin a tlangpuiin insakna hmunah a inhlawh thin a. Seoul-ah hian hun engemaw chen a awm hnuah an khaw lamah let lehin chutah chuan Jijeon family gang hi a din ta a ni. Kim Ki Hwan hi Jijeon pa tiin an ko thin a, hei hi a larpui hle a, thenkhat chuan a hming Jijeon pa tih hi chu kan hre tawh mai thei. Amah hretute chuan pianpui leadership quality a nei an ti thin a, amah ah chuan eng emaw thuneihna riau a nei tlat a, huhang a nei a ni. Movie lama gangster film a en te chuan Kim Ki Hwan hi a hneh thin hle a, a movie leh film enin amah chuan nghawng a nei nasa hle a ni. Jijeon family te hian training te an nei thlap a, Jerry tlangah training hi nei thinin member te chuan an lu ah bandana hrengin Jijeon tih a inziak kulh zel a, an training ah hian mahni inthunun leh tawrhchhelna te an zir thin a ni. August kum sangkhat zakua sawmkua pathumah khan an tual thah vawi hnihna tur chu a thleng leh ta a, an member zinga pakhat Song Bong-woo kum 18 chauh chu dawt sawiin kum 23 mi angin a lo awm tih an hre chhuak a. Song Bong-woo hian a unaupa ID card hmangin a kum chu a lo sawi tam a, an pawl chuan pawisa enkawltuah hial an hmang a, mahse an rinna a hlawh chhuah hnuah an pawisa kawl sa vawn million thum lai mai chu ru chhuakin a tlan bo pui a, an pawl chu a phatsan tihna a ni a. Tichuan an pawl thurin pahnihna phatsantu hremna chu thihna a ni tih chu a takin an hmang dawn ta a ni. Songbongbun chu an chhungtein Suihiang khuaah an hmu a, an ru bo zui a. An duh tawka kut an thlak hnuah chemte leh hrei hmangin an chek hlum a ni. A ruang chu an headquarters atanga kilometre li vela hla tlangah an phum zui a. Songbongwuna ui vulh lai pawh chu kidnap in an talh zui a, a sa an ei bawk a ni. Songbongwun hi an leader Kim Ki Hwan hian a khawih ve miah lo va, a naute ho chu thu peiin a tih tir vek a. Bulgak area, Yangguang-ah chuan headquarters an nei a, an headquarter building hi thingtlang khaw pakhat building luah lum vak loh chei that mamawh ve tak ang mai niin a lang a, amaherawhchu a chhung lam erawh chu awmze nei tak a ni thung. Jail pangngai chhungah cell ang maiin an mi mante hren behna tur rod a inhung thlap a, an mi thahte ruang halna hmun pawh an nei bawk a ni. A nihna takah chuan thihna thlazarna hmun a ni a, an headquarter pawh hi an thlang thiam hle tih a hriat a, mi cheng an tam lo va, thingtlang khaw reh ve tak a ni. Insawm pakua chiah awm a, Jijian family gang ten an khua hi an luh hma chuan khaw entawn tlak leh zero crime rate an nih vanga sorkar lawmpuina hlan tawh an lo ni nghe nghe a. Amaherawh chu heng misual ho hian an luah luh ni changin tun thlengin a hming an ti chhe ta a ni. Tichuan, June 17 kum 1994 paliah chuan an pawl chuan hma an lak mek zel laiin an leader ber Kim Ki Hwan chu hmeichhe naupang kum tling lo, school naupang pawng sual a pawh niin an man ta daih mai a. Victim naupang hi pawl sarih zirlai chauh a ni a, court chuan kum nga lungin tang turin a chung thu rel sak a. An hotupa ber awm lo mah se an pawl chu a kal ngaiin a kal reng a. Jail-ah an tlawh fo va, a hnen atangin hma lakna tur te leh an kal zel dan tur te chu an va ngaithla thin a ni. An hma lakna apiang chu a hnenah hian an thlen zel a. Tichuan September ni riat kum 1994 ah chuan an tualthah vawi thumna chu a thleng leh ta a ni. Hemi tuma an tualthahna hi chu an inzirna emaw inhremna lam a ni tawh lo va, a tira an pawl ruahmanna nen pawh a inmil ta. Zingdar thum velah chuan kum 34 mi musician Lee Jong Won chu a car Hyundai Grandeur ah chuan chuangin hmeichhe pakhat kum 27 mi nen an inphur a. A hmeichhe phur hming tak hi thu pania Lee tiin kan sawi phawt dawn a ni. Lee Jong Won leh a nula chuanpui Lee te chu Yangsuri area lamah an kal a. An pahnih hian motel pakhatah hun hman tumin an kal a ni. An kawng zawhah chuan Jijon gang te nen chuan an intawk a, motor pahniha inthenin pakhat chu car pangngai niin pakhat chu truck a ni a. Misual te chuan car chu tidin tumin truck chu car hmaah tak chuan an tiding ta thut a. Car zawk chu a hnung lamah a rawn ding zui bawk a, an car cheh ta a ni. Misual te chuan Jungbon leh nula te chu car atanga hnuk chhuakin a car chu petrol hmangin an hal sak a, tichuan an pahnih chuan kut thlakin an sawi sa zui a ni. Tiang hrawl tak hmang te chuan kut an thlak a, chemte chu an phawrh a, victim te chu an phuar hlawm vek a, an ka an tuam sak bawk. An headquarters lamah chuan an hruai zui ta a ni. Hmeichhia zawk chu an pawngsual rawn leh ta a. A tuk zing dar kua velah chuan gang member te chuan an victim, musician pa hnen ata a rosum te chhuhsak tumin an nawr ta a. Pawisa tam tak a pek theih chuan an chhuah zalen tur thu sawiin an nawr a ni. Mahse an mi man pa hian eng sum mah a lo kawl awk kawng lo va, a lak atanga sum an hmu dawn lo nia an hriat hnu chuan zu an inluih tir vak a. Chumi hnu chuan a lu chu plastic bag a tuamin thawchhamin an siam a, hmeichhia an pawng sual tak pawh chu a thianpa thahnaah tel tir luiin a kut chu a nghawngah dah luih tirin a thianpa chu an reh hlum tir zui a ni. Tichuan Jongwon chu a thi ta a, mahse buaina an nei zui. An buaina chu an victim hmeichhia zawk tual an thah tir zui hi a ni. An zinga ti luih tir duhna leh duh lohna ngaihdan a insual a, thutlukna siam turin an leader ber a awm bawk si lo va. An thurin a hmeichhia reng reng rin loh tur tih chu an hre chiang bawk si a. An inngaihtuah buai hrep hnu chuan an member zinga kum 22 mi Kim Hyung Yong chuan hmeichhia chu nungdama dah thain a hre ta a ni. Mak tak maiin member dangte chuan an lo aw ve mai bawk a. An thah tak musician pa chu amah a accident a thi anga lantir tumin. September ni sawm, kum 1914 4 zing dar thum velah chuan musician pa ruang chu phawrin tlang kawngah an tlanpui a, an khaw thenawm khaw pakhat an panpui a ni. Tlang kawngah chuan a car chu an keng tel a, car ah chuan dah lutin tlang kawng sir khamah chuan motor chu an nam liam ta a ni. Ruang chu zu an tulh teuh bawk a, zu a ruih em avanga motor khalh che sual anga lantir an tum a ni ber. A tlan chak hle tih a lan theih nan tlang kawngah chuan motor chak taka a tlana hnu hma an siam chawp bawk a. An victim hmeichhia chuan an thil tih zawng zawng hi a hmuhpui vek a. An duh ang thal a, an hnu hma an thup hnuah an headquarters ah chuan an let leh a. An victim hmeichhia chu damdawi a hrai ruiin an pawng sual leh ta a ni. Musician pa hi an target tura an plan lawk a ni hauh lova, mahse kawng dungah an hmuh palh avanga vanduaina tawk tan ni. A chhan chu a car khalh Hyundai Grandeur hi heng hun lai hian car man to leh changkang ber pawl a ni a, mi hausa ve tak lo tan chuan neih mai mai chi pawh a ni lo a ni. Chumi vang chuan Chichon gang ho pawh hian mi hausa tak tura an lo ngai nghal ringawt a, an bei nghal hmiah a ni. Musician pa chhungte chuan mibo report an file a. Mibo report an file atanga reiloteah chuan miten musician Jongwon-a car chu kawng thlanga liam an lo hmu chhuak a. Police ten an ngaihven nghal a, uluk tak an enfiah chuan car chu zuruih em avanga accident niin an ngai ta a. A chhan chu motor chhunga thil engmah chu kim lo awmin an hre lo a ni. Ruang chu zurim a lo nam em em bawk a, a tlan chak ve hrim hrim a, accident ta ah an ngai a ni. Mahse an hriat thiam loh leh an sawi fiah thei loh ta chu ruang taksa chuan chemte vihna hnu hma leh kutthlakna hnu hma a tam em em a. Hemi vang hian Jiangsu Police Department te chuan demna an tawk nasat phah hle a. Car accident pangngai ang chauh a musician pa thihna case chu an chhui chhuah avangin sawiselna leh demna an tawk nasa hle a ni. Hetia Jongwon-a thihna vanduai thlak tak avanga South Korea mipuite an buai mup mup lai hian pawikhawihtu Ji-Jeon family te chuan an target tur dang an lo melh fel leh der tawh a. Ninga chauh a la liam tihah chuan September ni 13 ah victim palina chu an hmu leh ta a ni. An victim turte hi nupa tuak khat an ni a, pa zawk hming chu Sayun Aw a ni a, kum 42 mi niin a nupui hming chu Miss Park a ni a, kum 35 mi ni. Sayun Aw hian Ulsan-ah manufacturing business tinin a sumdawnna a tilian chho mek a, a company hming chu Samjang Machine Industry tih a ni a, an nupa hian Seoul khawpuiah an cheng a ni. Chuseok holiday hma chiah a ni a, an nupa chuan an chhungte boral tawh te thlan tifaiin an kal a ni. Seoul khawpui chhuah chana an chhungte thlan an panna kawngah hian misual rual ho hian an lo hmu fuh leh ta a. Musician pa an tih dan ang cheiin kawngah an motor chu dang betin an kidnap zui a, an headquarters lamah chuan an hruai leh ta a ni. Ji-Jeon family te chuan won million za lai mai an demand a. Sayuno chuan chutiang zah pawisa a nei loh thu sawi a, mahse an chhuah zalen dawn tak tak a nih chuan eng emaw zah chu a pek theih tur thu a sawi a. Tichuan a tuk September ni 14 kum 1994 ah chuan a company staff pakhat chu biaiin Gwangju bus terminal ah pawisa a hmuh theih zat zat kenga lo kal turin a ti a. A staff chu a rawn inlan ngei a, 1 million 80 lai chu a rawn hmu thei nghe nghe a. Pawisa chu misual ho chuan an hmu ta ngei a, mahse an la chhuah zalen duh chuang lo. An headquarters base ah chuan an la hreng bet reng a. Sayun aw chuan an khawngaihna a ngen nasa hle a, a nupui nen chuan an chhuah zalen a nih chuan engmah an sawi chhuah loh tur thu sawiin a intiam lawm lawm a. Mahse misual ho chuan engah mah an ngai duh lo. A tuk September ni 15 chuan Ji-Jeon family te chuan Sayun aw chu thah an ti tlu ta a. Zingkar dar thumah chuan Sayun aw chu zu an inluih tir a, chumi hnu chuan silaiin an kap hlum zui ta a ni. Silai hmet puaktu hi an member pangngai zinga mi a ni ve lo va. Coffee shop-a hnathawk musician pa nula phur kha an pawla an awm luih tir hmeichhia bawk kha a ni a, tihluihnaiin silai hi an hmeh tir a ni. Sayun aw nupui pawh chu chemte leh hrei hmangin an that zui bawk a. Tichuan, Pi Park-i ruang hi an chan darh a, chaw tan hmangin an ei zui a ni. A ruang an chan darh lai hian Pi Park-i thin an phawrh chhuah chu an nula hren beh an zinga an awm luih tir nu chu an ei luih tir a. Ruang chu hal zui an tum a, mahse a rim a nat dawn em avangin khaw mite chuan rim danglam tak chu an hriat an hlau vangin khuaah vawksa an va lei ta teuh va. Khaw miten an kal pah emaw an rawn en pawha an rinhlelh loh nan langsar thei ang berin an building tualah chuan vawksa chu barbecue tura himin an sawngbawl a. Vawksa rim anga lantir tumin vawksan hem lai chuan an basement chhungril mi ruang halna tur atan an siam hrim hrimah chuan an victim te nupa ruang chu an hal ta a ni. An huai sar khawp a, an barbecue siam chu eipui turin khaw mite chu an la sawm ta deuh deuh va. Mi thenkhat chu an rawn kal a, zu leh sa te chu an lo eipui nghe nghe a. An tualthah dan indawt chhoh danah hian an huaisar sawt zia leh an chet dan rapthlak sawt zia chu a lang a, man chhuah ni lovin bi bo zel thei ta se an chet dan hi a rapthlak tawlh tawlhin a rinawm a ni. September ni 16 ah an tualthah leh ruang an hal ral ni tukah chuan member te chuan dynamite vawm puah dan an zir a, dynamite hman an zir chhan ber hi midang beih nan emaw a ni ringawt lo va. An boss Kim Ki Hwan chu lung in atanga an hruai chhuahna tur atana an inzirna a ni. Training an neih lai hian an zinga pakhat Kim Hyun Young chu a inhliam hlauh mai a, damdawiin a kalpui ngai hialin a intina a ni. An hospital hnaih ber chu Red Cross Hospital, Yangyang area a awm a. Tichuan Kim Hyun Young chuan an zinga tel ve ta Nula Lee chu hruaiin damdawiinah chuan enkawlna dawng turin an kal ta a ni. Kim Hyun Young hi Miss Lee nungdam a dah tu kha a ni nghe nghe a, hemi vang hian a ring a, a rilruah hlauhna an tuh nasat tawh em avang pawhin a phatsan thei a ring lo bawk a ni. Hyun Young chuan doctor a hmuh hmaiin Miss Lee kutah mobile phone leh won singa a pe a, a luhsan a, chu veleh Miss Lee chuan hun tha a neih chhun a ni tih hriaiin rang takin hospital building atang chuan a tlan chhuak a, taxi pharin a tlan chhia a, amah a rawn chhui zui vat loh nan taxi tang chuan kawng lak lawhah a chhuk a. Grape huan hnai berah chuan tlanin a neitute hnenah chuan rental car hawh tur min zawnpui ru tiin a ngen a. Grape huan neitu chuan car chu hmuh sakin Miss Lee chu a inkhalh chhuak nghal a, Daejun lam panin a kal a. Daejun a thlen chuan car chu a hnutchhiah daih a, taxi dang pharin Seoul lam panin a kal ta a ni. Engvangin nge police station hnai berah a tlan luh mai loh pawh kan lo ti thei a, amaherawh chu a thil tawn avangin amah a rilru lamah hlauhna a tam em em a, a hlauhna chuan amah tihriawmtute lak atanga hla thei ang ber kal phawt chu ngaiin a hriattir a ni. Chu mai bakah police a hlauhna chhan a awm a. Gang member te khan a kut ngeiin ti luihna mah ni se tual an thah tir kha a ni a, lungin ah a tan phah a hlau a ni. Chichon family gang member zawng zawng te chu tual thah thubuai ah te, tual thah tum thubuai ah te, inruk pona leh ruk ruk thu leh hla ah te, an tual thahna hnuhma thup tum thubuai ah te hremna chi hrang hrang pek an ni a. Gang member te hian an hmelah inthiam lohna leh inchhirna emaw, Nuam lo leh hrehawm tihna emaw chhe te mah an nei lo va, an lantir hek lo va, an intithei vel emaw tih mai turin an awm zawk a ni. An duh anga tam mi an that hman lo chu an ui viau zawk ni hian an la sawi ta deuh deuh va. Man an ni atanga ni 25 hnuah court chuan Chijian family gang member te chu thi turin an chung thu a rel sak a. An pu ber lung ina awm sa pawh chu an pawi khawihna phena thu petu ber leh a khaipa ber a nih vangin a naute hau ang thovin hrimna chu a hmu ve dawn a ni. He case hi a rapthlak mai bakah ngaihtuahna a ti thui hle a, khawvel kal dan an rilrem zawng a nih loh avang ringawt a ngaihtuahna piangsual tak hmanga khawvela rawng taka chet duhna lo piang a ni a, a pawi takzet. An ngaihdan dik ber leh Tha bera an ngai tlat hi an kalsualna a ni a, a hlauhawm chhan pakhat pawh a ni. Khawvel kalphung fer lo tak chhuan lamin anmahni chang hma haiin pawi sawi lo ten an nunna an chan a, an chan satliah pawh ni lovin an nunna an chan dan hi a rapthlak hle bawk a ni.